PC Shas chanela kan lo ma che kan video te min lo like a min lo share sak zel turin kan so ma che chuan comment kha thei ngel lo la o ton shiat lor khom bung samthum parukna collected by MJ Darngon thumang reng deuh han nei lokila bung ha salama khan lubung ti kha hrethiam chi lo kanom ni na langa lubung han ti hianin hei lubung thlok te kan soi thina lubung lo in khai ti te taksa lu nei lo soinan chau mang lovin lu chau soinan te po khanan mang thin ti kha kan lo shedon nia tuna ton hria ti lo ngai thla ang pakhatna kapa thil ton mak bai iaven pau tu tuna kanon soi tur hi kapa thil ton ni in lo om tak ni lo ma se thil mak tia soi thei nia ka hria ta wangin karon chop chuak ve roi mai ani kapa hi primary school headmaster ni in kumsang ni som pariat kumtir lam khan a pension to nge nge ni he thil ton hun lai hi kan no pan lai ni thumin shrila ama tong ka mang hian da chuak mai la sang ni kum mei tharal lama ka ton ani a katlang wal chuat tirvel hian sapela ram chuak ka ching em maya salien deuh ti tham kap lo mai la themtlo lu tuk tia soitur ka ni bi khau lo sanghal le sakhi phei hi chu som chuang zet tur ka kap ve nge nge a sajukero pakhat chia kala kap thung tlangwa lai tang kan ti than le nuam kan ti thrin ani boka ban san mak chu har sa ve le skula ka thonu po hian nopang exam chol lai chu in ka wak chuak le lop lop mai thin ni khat chu nopang exam chol lai te ni boka ti in chon hu her boya bedaw rama sa chang turin ka thok chuaka he ram hi khuwa tanga dar kar khat kal velani ka sa chan na mun tur ka thlen hian tlai dar thumari to ang chan khan rem chang te ka han mel ngal zung zunga van nei thlak deuh mai in len hui kung lian deuh mai thut na rem me mi ka mu fu ta lau maya thang te po do shan lovin len hui zar peng on deuh doya chon thut mun karema salo cho hun chu ngak ta wanga helai mun ka pan kher chan po kan thian pakhatin sakhi huk thoma se thina chumi be se yakal chukani chu tianga dar kar khatvel ka thut ngoi wang nu chuan thok le khata ka thlang lama tang hian za me ma mei chenui or thom hi aron chuak ta phut maya ka phuzok nge an mani mu thei lo mai la an nui thoma tang chuan pathum nge an ning ka ria makdeu mai hian pakhat nui ri chu kan kom chak pa pu wan la fanu nulare moni nui ri chia ning ka ria ni chu heti lai hian kan kom chak nula moni chu khodanga chung te tlo azin lai ning ka she boxi alo ho le tonga a thian te nen thingan phurani te chu ka han ring le nu noa ka soi to ang khan ka sa chan na mun ni khuwa tangin la ang renga tin ram cheng chiale oi tlan tak mai ani a mi patan po wa zung har sa a chu ti lai kara chulai ram kheranon pan chu amak ka tiru hle a khodai maya po thingro phur tur te chu la tam em si chuta ka omna chunon pan chhoti hriat tak hian anon nui chho bok ka engin nui zat ti po ka hre chuang lo a chan po an thom ka hriat tir tang khan tong kam khat man la chak chuak lova an nui thom chau chu ka hriat chun chu ni ka omna lamanon pan chho wang chuan ka lo ngai ven ru renga nui ri har hriat tur om reng si chuan an ma ni berron lan ti reng an nei thei ta der lo an lo lan hun ngai ven chuan thom lo chuana lam chu ka mel kar renga dar kar chan ve vel zet tur chu ngoi reng ka lo nga ka ni ka omna thlang tak ka mu phak lo chin sia chuan thoman nei renga muani ten ni nge ni lo ti hriat tumin ka dak fan na sa hle renga ron chhuat ti reng an nei thei lo keilain ka om hun ka son chuang bok si lo ka ti ngai na shelo chu ka han kuk taringota chu vele an nui thom chu theme an soyang mai hian are zui ngal mak mai ani thomanon nei le be sei chuan ka han ngai chang ren ro na eng thoma hria zui tur om tak lawa chuan ka thil ton mek chu thil pa ngai zan lo ni ang ti ka ring thiam ta ni po tla don hnai to a chu tiang ram cheng chia le kho chunga tanga hla tham taka
muani te ho chunon kalkaring talo top maya chuti ruale ro chuan kanui thom hriat kha muani nui thom ngei nia ka hriat tlata wangin fin fi reng reng thain ka hreta a sa change ti lo chuan zoite hian muani chu ka han kova ma se min chhon tu reng reng anom lo boruak chu re vung vung mai heti lai hian khuala thim chia lova sanon chua mai ka ring lo bok nen thingkung atanga chukin thom ka hriat na lampan chuan ka kal thata a ma se mihring sul nu tur om reng reng ka hmulo tin chukthlak zel po tumila mi patan po kal ngai na reng reng om lo na mun hi lo ni a an thom ka hriat tan na kong thlang lam la chu kham sang lu tuk hi lo ni bok si mi patan po chu tiangang hmuna kal chu a thei lo tluk ani a mun nge ka juk fin fia ta ka chuan ka thom hriat chu mihring pa ngai thom ani lo ti chu ka nim nget ta a lo na ero ka nei ho lo ram huai ai ma chuan pi le pu ten khuwa wang la si tian lo soi thin te thom ani ngei ka ringa ka lo khu kher kher kha ka in chir no le kha tiang khan thom lo nei lo ni la chu an mel te po ka mu mai thei chutia la si thom ni tura ka me bel thata wang chuan ka van nei do na nga in phur takin len hui kunga bok chuan kalona sa chu ka chang le ta a zanda ruk bor vela van nei thak deuh mai in sa juk ka kap nge nge a chutia sa juk ka nu phei chuan ka thom hriat kha la si thom nge a ka nga ya malmin soma ka ngai het mia mai ani hemi zan hian tlaila manui thom ka hriat ti lo kha chu thom danglam ka hrezui to lova kha tiang khan thom lo nei lo ni la chu an mel ka hmu ngei po ka ringa pi le pu ten an soi thin anga mel tha le duom zun nei e me man ni nge yem ti ka fin fia thei talo kha apoi ka ti ber pol ani ti chuan he tiang thil ka to na tanga ni hnin a kan kom chak nu la jin po lo hong ve chi a anui thom ni o mang tak ka hriat lai te khan a pate te kholama hun lo mang da ya ama chu ni theilo hrim hrim ti a fin fia chiang hle chuti ruale ro chuan an nui thome ro inang nang yang mai ti in kapa chuan a thil ton mak chu min hril pani na thingkung mak ram huai na thonge thil thleng pal bai fep chak chuak tuna karon soi tur hi a thupuya tang hi chuan thil ho viaw in ngai mai theya ma se atak ngei ni in thil ton mak sak zinga chiar tel thei ani wangin karon soi ve don ani kumin august thla chol ni voi thum na chonu lama ka ton ani zai hi ka ngai nat lo ema wangin in khom kal ma hi ka pe lo thin le a he thil then lai po hian keima chawin ina ka oma ka chung te ho chu chonu in khom turin an chuak vek to ka chung te kal vek nu chuan muang chang in khom tur chuan ka in siam tan ve chawa amani lama ruwa surna sat vei nen hemini hian khuwa tha vei phiana ro ero nai ti hriat tak hian akha tok in khopuya rile dur dur thin ka in siam pe nu chuan alama deuh tho ti in phone games ka han khele te te a game ka start vel chia tia chuan kan tuk ver thlang lok ri nim kung lian le zar duai to chu thli tho hau si lo hian a kung le zar te chu ron on ta vak vak maya tuk ver ebzonga thu ka ni bok nen ka mu chiang khop mai tin azar then khat te phei chuan in chung chung non thai ri bok he ri nim kung hi lon har sa taka ni lem lova kan veng no pang te pon lon fo thina no pang an lo nanga an soi che ni ang ti in tuk ver hong me vin ka han ena ma se no pang reng reng an lo om hau si lo amak na ti zual tur tingin he tianga ri nim kung ron on duai duai lai hian thlifim tak ngel po thongai lova thlina chema wanga chu tianga om chu ni lo ti chu tu hril hran ka ngai lo tin abul vela thei hai kung le kol thei kung in soi che ve hau lo chuan thli tholo ti chu nem nge chiang hle ka te khin thiam dan ber chuan Harry Potter movie thing kung tong thei azar te ti cheloi loi thei kha ang ka ti ber ti chuan a inkar thlak hian kanin lama le thlang lama chuan on duai duai renga atliak mayang ti lo om khopina on na sa a makti em hian ka en reng mai ani bui velina zungan khera niang ti do nila chu tiang thom hriat tur om bok si lo kan rinim kunga chuan palian em mai om se ani chuan du tokin chak le thlang hoin soi che vel se chu tiang chia chu ni mai
chuan makle deuh mai hian sirlama on lovin chakle thlang hoi zong ringot chuan a on ani chu chutiama ni chawa thingkung in soi on dual dual ka thlir reng lai chuan bathroom lama tuin her hori ka shele tatlat mai le bathroom chu ka ven fia thuaya ma se tui reng reng lawin her ho si lo amak khop mai ka chua san le nga la kongka ka khar fel chia tia chuan tuin her ho thom bok chu ka shele zata bathroom kongka bul mai ading ka ni wangin ka she chiang hle rang lutuk tak mai kongka chu ka hong le thuaya amak lutuk tui chu in her ho le chuang mi lo ani chu bucket kan do tui om po chu chei lo shrim shrim bok ka beng cheri mai ni lo ti po ka she chiang hle a chan chu tuin her ho thom kha ka she chiang e mani chu ta bathroom kong khar chu pon lama kalin thom ngai chang chuan ka handing le data ma se thom ka she zui to lo tukver thlang lam chu ka pan le a chu tia thlang lam ka pan mek lai chuan kanin ban chu eng thile mo hian aron chu chor ani nge yang ari bur maya in po nging loi thei hialani chu ti rual chuan zo te ngiau thomang tak zo te oki ai lian le ring zo ka she tel bok chu tiang thom dang lama om lai te po chuan kom thlang thing kung chu ala in soi lo lo renga azaron on te chuan in chung chun thai ri pop popa chun kho en lai te ni boka ka in ti hoi sen thei viau mai lo lam ai ma chuan mak ti in thingkung bok chu ka thlir le vung vung thin chuta har chuak thut ang mai hian thutlenga ka phone da chu banin video cover ka tumta a ma se maklutuk camera ka on rual chia chuan thingkung in soi chu top ve chat mai ani chu a in soi le mai ringin video camera chuan ka tin renga chuta in ban chu a hmaang bok chuan aron rile bura in po nging le loi mai chu vele rang lutukin ka tlan chuaka in hnuai lam chu ka zuk en fiat thuaya ma se eng thil dang lam ma mu tur om chuang lo kanin hnuai kan siam hran lo wangin eng ki ma mu thei veka mihring chu soi lo zo te riang vai tak ngial po mu tur om lo chu tianga inaron soi ngin le ta ka wang chuan ka thla muang ta chia lova ka ompo nuam zan to lova in chunga lut le thuain tala le cha bi kala a kongka chu kal sok sokin bekin lampan chuan ka tlan tanal nalani zanri elain ka chungte bula chuan kan ina thom dang lam ka hriat tele rinhim kung in soi chungchang vel chu ka soya ka chungte chuan ngai thupui lo khop mai ka doi luat wanga thom dang lam hria min pu hlau zo ka pa phei chuan min chainan taka mangzui nge nge tun thleng hian kan ina chuan kan la kho satarenga kei po in thil thleng dang lam ka hmuin ka hrazui le to chuang lova ma se kha minia thil thleng te kha ka mit nge in ka hmua ka beng nge in ka sheboka ka doi zep wanga ka hmu sual le ka beng cheri mai mai ni lo ti chu ka hming ka chian tluk zeting ka chiang thung apoi ta ber chu a fin fi na tur video cover ka lo hre chuak har lu tuk kha ni pathumna min pot bai sanga tuna kanon soi tur hi ataka thil thleng ngei phuat chop le zel din mai mai ni lo kan pa fa howa kan ton ani thujiak mi ka ni lo wangin angai nom dan tura han thloi thlum vel ka thiam don lova ngai thlak dan min lo thiam sak mai don nia anchiri zongarama kan rialai kan ton ani anchiri hi nim chi khat ruam rai le korkam hnaya om du deuh mai ani a silai zen siam nan an mang thin ni nan soi azung hindu ber chu ni a vai sum dong lam te hian anon ngam sang thin e me ma a hring le rovina shal thei boka mi hnuai ni lenga wa in hlo a in kan hlo thatlang pui bok nen an chiri re thatlai hi chuan zong turing kan chuak suau so mai thin ani forest department lam hian ang khapa film khore rongai ve thin le a department phallo ni ma se kutna thok tu te tan chuan kan sum hu na hna ra tling ve a kan chin kan en kol po ni hleilo ram hnoi hnim chi khat ang mai kan ngai man to taka leidun non om kha chuan dan paljam lo kha har sa thin e mani ashing aya re pahlok zo ka wangin rama ri achil topin kan ur tluk tluk maya kar to pa kan shal ta thin ani sang ni som pa ko kumani a chumdang ang bokin september thatop lamalo ni chuan
an chiri la du vai sumdong ho chu kan khuwa non fuan khom tan le a thlo hmalama kan ol wang lai ni bok nen ke ni pa fathum po an chiri zong tur chon kan thok chuak ve thina le langa zon chu ha thlak e mai ti in ka pa chuan ria chila rotta a an chiri kan zon hlana buk lo ngak tur le erong lo bol turin kanuliani fapa mal so ma chu ka pa in kan jing lo tel ve turin anu le pa te hne na dila puitling ni ret ang pui lo phak ve don lo ma se lo kan pek ve don tho wangin kanuliani te nu pa po chuan an lo rem ti ve mai boka heti lai hian kanaw mal so ma hi kumsom pathum mi chawalani kar thararon in her chuaka keile mal so male ka u le ka pa te chu an chiri zonga riak turing kan thok chuak tange ya kan kaltum naram hi minol puinan la pal phak lo naram ani a helai mun va po to then khat te hi chuan ha hi pin an chiri tam thun soi thina kan khoram po ni phachia to lo an chiri tam na mun tia mi then khat te nan soi chu ka pa chuan be sein min bo zui pui ta ni bungbel nen mutbu nen kan bor e me ma kalpo kan kal chak hlei theilova kan chu hun atlai de ubok nen kan tumram kan thlen meu hi chuan tlai dar thuma pel hlek to bu fai kan king tam e me ma a chan po kan hlot lindana zira cham tlang kan ril ruk wanga ni thu chol po nei man hau lovin ria buk sual na tur mun rem chang kan dap nga la wa nei thlak de vin lui kam nai taka thingjai ta ria buk lui kan mu fu lawa ria buk thar sual chop le ai chuan thom that mai chu thajoking kan ria a thom that ngai lai te chu ka pa ho chuan kan thom thangal zung zunga darli vela chuan kan in pei fel ta dera ram hnuai om ti taka khwa po thim ma khop mai erong bol zui le sok sokin zan ria kan nei meu chuan khwa po thim chiang hle to kan kal chaw tlang bok nen hemi zan hian kan mu tui hlom khop maya keile ka u chu jingkar ma taka ka pain min kai thova eni po kan in siam zui mal mala kan in pei nu chuan tuk thon ei ma zong an chiri zong tur chuan kan in then sang tanga la mual ran theu zo in ka u chuan ria buk thlang lam chu pana ka pan ria buk chim lama pan ve boka keiro ria buk mar lama ka kal ve thung hetia ria buk kan chua san lai hian mal so ma chu alam tui hle a ma se ngai tu nga ya kan ruat lo zan lama ka pa in jingkar kan tho chhuat tur thu le tuk thon lo pe ma turin a hril lok diam to ni mania kan hangkal sang ta chu ka phur lo kher maya ramchin ka hrechiang lo bok nen mual dung chu ka wang tan phei ngar ngara akha to kin kong chak le thlang lama chuan lak tur ka mu phei zeu zewa chak le thlang chu ka karton zak zak mai ani chu tia ka kal chu thui ka kalma hau chuan min ma khal tu nom ti ka hre chuak thuaya su nu thar lam tak tak ka mu phei ta zut mai ka pa emo ka u emo chu ni theilo ti ka chiang e me ma a chan po mual ran kan zo veka miron ma khal man dan chu om lo shim shim ani ramsa ni ringina hniak turo mangka han zonga ma se ramsa hniak ni lovin mihring ke hniak tharlam tak ka mutatlat mai ramriak ve midang an omani te chu ka han ringa ma se makdeu mai hian an chiri ber chu khoi hau si lo thingzai tura ria kan omani te chu ka han ring le a ma se engwangin nge ke long kher kherina kal engmi po chu lo ni se an chiri zonga ni chuang lo boka ti in malam chu ka pan lui ve zela an chiri po ka mu phei zela nakin dewa chuan ka pia dewa tang hian ha tholoi loi thomi ka hreta a chaw ve le ni po ka ring chu tiang te ni ta ka wang chuan va po shim shim a thain ka hria a savom te po ni thei ti in film khurna ero ka hlam chia chuang lo chu ta pen somvel ka pen man orang tia chuan na tur chiao wong wong thom hi ron om le ta a chu ta zet jong mi hringa ni ti ka chiang ta a in liam palani ringin trian pa lo thla phang su hei ka lo ka le ka han ti rok maya ma se chu thom chu re zui ngal mak tlan ti ti chuan ka pheya ma se tu mi hring ma mu tu reng reng an lo om lo chu ta na thel ro chunga thi sen lo far thlo mai chu ka mu a in liam ani ti ka hra thiam maya trian pa khoya ngei om in liam em ni ti chuan ka han aw le a chan na ka dong rang ta khop mai ka din na tanga patling lam som bor vela chuan thingkung uipum tiat ai lian deuh tur hi oma chu na samang kheng hian ron in soi ta vak vak mai ni chu
thli tho si lova a soi tu romang engma ka hmu bok si lo chutia thingkung in soi vak vak chuan lo namin siam tatlat maya ka tiril chu khur ta der mai chuta rang taka in her vutin kan ria buk lampan chuan chak je thiang ka kalta a ka hnunga te chuan thingtang te le lungten ninon voma ma se ka le hoi to lo shim shim kong chak le thlang lama te hian thingtang hi ron tla top topa ka mit siring ka hmuti lawa chuan pa ngai takin ka mel to lo ani ke niak ka hmu te chiao thom te le ti sen far ka hmu te kha chu thil pa ngaya ka ngai thei maya ma se a soi tu om ho lo le thli tho ho si lova kha tiang tiat thingkung in soi chiam chiam mai kha thil pa ngai ni thei lo shim shim ti ka hriani ka kalsan hla tial tiala ka hlau tul tul mai le nga la ria bu ka hmu thei china ka chol ha dam ve ngam chau khatia thingkung in soi ka kalsan lai khan ka hoilet lo shim shim kha ni a hoilet chi ila chuan eng thil mu tak ka hmu ngei ka ringa nung chon jok ni mai la ka thazam te khan ka hnung lama thil oma omani ti min hriat tir thlatani ria bu ka va thlen chuan ka naumal soma chuan chobel chu lo chuang kai vel me ka kamit meng dang lam deuh chu mu thiam ani nge yang iwa hlau thon mel ve thil hlau om deuh mu em ni min lo ti thuaya ka thom hriat te ka hrilani chuan ma nia buk lo nga a hre phang ti ka hlo wangin ka kalna lama an chiri lak tura van thu le karil tram deuh wang ka zon chhun zom pei to lo ti ka hrila angai a thave le mai an chiri da na tur ka then fai lai vel chuan ka pa le ka u ponon thleng ve a kei ai ngot chuan an hlo tling deuh ka u chuan mal soma rong bol chu pui ngal sok sokin ka pa chuan an chiri chu lo chan soma ke ro chuan an chiri urna tur thing ro ka fom khom thung choi an pe nu chuan chok an ei zui nga la choi khama han che chuang hal chu kan pe lo tlang ani ang luya te chuan in chia dain kan muzal vel mai maya darkar khatvel kan ha chol nu chuan an chiri zong tur bok chuan mal soma chu kan chua san le ta ni jingkara ka kalna lama chuan ka kal du to lo an chiri van thu soin ka pa kalna lama chuan ka zui ve ta a kan kalna lama chuan alo tam ve phian maya kan satha ip kan ti khat thei ve ve a u nau mel hai hun ve la ria buk lama kan loi ve thei chawani ria buk kan thlen chuan ria buk kota ka u chuan mei pui chhepin an chiri chu lo ur hlua hlua to a ka pa ne na kan phur po chu kan chan zui mol mola kan chan zo meu chuan khuwa po thim chiang hle to zan lama chuan ti tur em om hran lova ka pa chuan len khang zar tur lo pai reng maya ka pa len khang zar tur chu mal so manen kan zui ve a lui kan thlen chuan len khang han zar na turem changa om mai lo wangin ka pa chuan lui mong lamin pan sana keini pani chuan lui nar lam kan zo chho thung mei cher ti chau lo chu man ro dang kan keng lova chak ai le kai kuang dap mai tur kan ni a kan be sei ai da in kai kuang an lo tama kutlong ringot poin kan man nual mai chak ai po akha tokin kan man ve reng bok tuidai hu reng kan ni wang le zan boruwa kan ni wang chuan a vot du khop maya mal so ma chuan vota ti thu so in chola rota lui kam hun rem chang la ya chuan chol puin mauro ka jong kho ma mei ka chem sak ta hlua chuta mauro chu lunga vaporin mei cher dang ka siam le a ka nau bula chuan heta hian min lo ngak la khi kan chak koi ni thum vel ki ka han dap le lokange voti ti to e mai mei khalo ai lum ro karon le le thuayang tin ka kal san ta a koi khat po ka thlen chho ma chuan kai kuang chu ka man le nual to chuta thil mui deuh hi ka hreta thut maya ka nar chu ka len ngal vut vuta ka har chuak zok mai man mo tokin ka nau om na lama chuan ka tlan let le a ka nau om na ka thlen thlak nak chuan ka hlau thon thil chu lo thleng dik chia mal so ma chuan kan chak ai man pakhat chu me ya ro in a bopalo e miel ani chu ka han thin rim viau do na thil chin chang la hrelo ani a engma hril hriat na chang ka hriat lo wang chuan ka thiam lo nin ka hre bok si upa in ram hnuai chak ai ro chu ram huai chona ni tian soi thin te ka hre ve veka thom engma hre ri lo mai la ka omanuam thei to lo chak ai le kai kuang kan man sa te chu ipte puya rut sok sokin lau thong ru tak chungin aria buk lama ka le thlak pui le ta a aria buk kan thlen thlak chuan ka pa chu lo om reng to min mel run chung hian nangma nin niem min tiringota
nawa hian alo ro a ka ti ba nuaya ka pa bok chuan in sil fai ula mu thoi ro u alo ti le muka kan chang zui to lo in sil phuar phuarin kan mu ngal maka kan mu ta tanga ri lo te a chuan mal so ma chu mu hil maya ke ro ka har tul ni mai hian ka hria eng thile mo tak lo thleng tura ka ngaya chu chuan min mol ni miang ka ham bui renga ka mu te ro chuak hau si lo anu dewa chuan ka be se angin thomaron om lo bok nen han ti pui tur om ta lo chu ka mu hil ve ta nge a kan ria buk chung ri dop chuan min kai har chiang khop mai ka u le mal so ma chu an lamu tui khop maya an nar bura thom chun sheve hau lo ti anom dana tang chuan a lang chiang ka pa mut na lam chu ka han en le a ka pa chu lo om hau lo ka pa hi chaklam kila mu a ka u chu thlang ki la mu ve boka mal so male ke chu la ya kan mu thla engin kan buk bulvel chu chun en ruya wangin chiang lo ruai hian pon lam chu mu theya pon lam ka wa hoi phei chu ria bu kong ka bula chuan tu emo min hung chon jong hian lo thurun maya ka pa ni ring ka han ko vata ma se min chang hau lo chuta chu pa chu tho thurin kan buk chung lam chu ron hoi ta a ka pa ni lo na samai ram sa shamang deuh hian a sham ta a sham ka han ti tak nangin a kiwani berzo kang chu asang e me maya ria buk chunga chuan aron kun lu deuh du a eng hlia zong aron ding ani wangin a mele ro ka mu theilo ka pa ni lo ti ero shil non ka ngai hau lo ma se van nei thlak deuh mai hian re ron dak lo hlawa rang tak hian a dok chuak le zoka ka mu zui le talo ani a thomero riat lo rual ani lova thohul chung hian kan buk chu kal huala thingtanga ra tliak thom te le maurawara ke rap thom te po ka hre chiang viau mai chuta kan ria buk chung chu ron rile dopa lung thila ron tla ura ka inti hoi sen zo thlot to lo ka khur dur mai ani anu dewa chuan kan buk thanglam atang hian tuidai ri bor thom hi ka hria a chu thom chu lo nai zelin thohul chunga kan ria buk kal hual tu thomero kha chu are mak to thung chuta thom chuan kan ria buk zona ron thlen chuan a top mak maya are zui wang mai ma se na kin dewa chuan a tira tuidai thom ka hriat tan na tangvel bok khan thoma ron nei le ta a ama ang bokin ria buk zon vela ron thlen chuan a re le mak bok chu tiang reng chuan voi thum zet thom hriat tur omani mak deuh mai hian thom chu ring thokhat viawa ka hriat lain kamut puite pani chu an har ve der lo ani chu chuta a voili na tan kan ria buk lampana tuiron dai ri bur thom buk chu ka hrele a ma se a ma ka lo hriat to te ai chuan a kal muang deuh hlek a thom po na lo jok bok lau thong le ti ru tak chung chuan thom chu ka lo ngai thla a ka pon sin chu keu dek in ka han hoi chuaka lai teng ka muta ka pa ni nge in ka hria a ka thla po muang huai thei ani thom chu lo nai zela ka pa chu lo ni tak a ka tho chuak rang khop mai ka pa chuan ngoi reng hian len khanga man sanga te chu bel thlenga chuan a da lut mola kan mu thil nu khan a len khang zar en turin a lo thok chuak le lo ni chuta ka pa chuan thu tak ren ron hian enga ya nge dot chiang lutuk min hril voi thum lai ria bu ka kang ti min ron au chiama hei kan ria buk la chu kang ho si lova a han ti a ka pa thu soi chuan min ti hril haina samai ka pa chuan soi zom le in torchlight ta karon chun che khan min hnung chhoni nikal ngal nal mai si a karon zui na sa che lom engi nei mangsi lovai wangkal chak em a ti le ta a ka bang bo tul ka pa bula chuan ka au lo thu le aria bu ka chua san to lo hrim thu chu ka hril ve ta a ka pa chuan chik deuh hian min en vunga dot ka soi ani ring lo ani nge yang mu to ro ke po ka in silanga karon mu ve nga lang ti in sil turin pon lama chuan a chuak zui ta a ka pa thu soi chu ka ngai tu zuya a mak ka ti tak zetani ka pa tho chu lai po ka shelo shima ka than har khan alo om lo ti ka sheve chawni si a ama zui turin khoila mangi kalti po ka sheder mai si lo ka paron mut fel nu chuan om lo lai kan buk hel kwal tu om thu le
ria bu kong ka bula mi pakhat lo thu ka mu thu chu ka hril ve ta a ka pa chuan imit vai thil mu sual mai mai ani don chu bu khel kwal tu ni ai ngai po kha ramsa ni nge nge yang lo tur om lo eng lai ram ta hi chu ramsan tam ve lom mu hil to ro jingkara kan wak chuak le don nia min ti liam sak puata ka pa in haulam takamin ngai saka wang chuan engma soi to lovin ka mu hil zui ve ta ni ka ke noi ron thip zo ka wang chuan ka har le kok mai ka pa po lo nar na saku kuk le ran nung in se ni ring ka pa torchlight chu banin ka han e na ka ke noi chu lo thi ser sera min se tu ro mang ran nung ero ka mu hau lo ngai that lo na po nei lem lo chuan ka mu tha ve le maya ka mu fel le chia tia chuan buk chung chu a ron ri le tapok mai ni chu lung thil hi ron tla ur boka kan buk chung chu lung thili nanom vomani ngat mai chu chuak zokin thom chu ka han ngai changa thingtang rap tliak ri rap thom te chu ka hrele ta ama ka lo hriat to ang bok khan kan buk chu ron kal hual le a kal pa chuan a thahul hul bok chu tianga voi thum vela hel kwal nu chuan buk chaklam sira thom chu top chatin a phun ri sar sara enge soiti ro ka hrechiang theilo chuta chik jok le uluk jok ka han ngai thlak chian chuan mi pani in be thom ni tlat hiang ka hrele nu no a an thu soi hriat ngei tum chuan ka beng chu ka chi uluk khop mai chutia thok po tho thangam lova an phun thom hriat chian ka tum lai chuan ruaron sur ta wak ringot maya ruwa sur to lovang ti in buk chung zar kan uluk wak lo kha ni a ruwa chu ron farta ka pa le ka ute chu kai tho sok sokin ruwa sur thu chu ka han hrila ruwa sur la chu a tam deuh le nga la buk chung chu ron far tlangin miron farta zuta mut lui theina chi zia zang ni to lo kan mut bu te chu tum tel nok in kan thut bet ta fara mut bu mal chu hu ang ti hlo omani chuta ka pa chuan angai na hrelo ti hriat tak hian avamak em ve mole ka mut don khan khuwa thiang em mai sia tina phun nunga ruwa sur chu tamreu em awang kan hu pur to ruwa sur chuan banzai rel hnekin zualama pan zela kan ria buk pia lui luang thom pona sa sot khop mai chuta tu ma tong chuak lova tui luang ri hum thom kan ngai thlak thap lai chuan thok le khata tui lian chuan miron chim ta huk maya kan ria buk chop chuan min le na ka pa chuan ring deuh mai hian in von het tlat ro in thla reng su ani lo zong in tui lian in a len bo mai ang cheu a ti lau lava ka pa thil soya wang chuan ka nai bera ommal so ma chu ka vuan bet chata khwa thi me mai boxi amang an thei khop mai van nei thlak takin tui lian chuan min len thui lutuk lova vaw kam lama in sa seng kan tum lai chuan tui lian bok chuan mirong khu le ta hlupa ka pa bok chu ron aw le lo lavin in von het tur chuan min hril na sa ma se mal so ma chuan min von na thla ta lo maya thlanglam ko hoi thla chu mal so ma lo in vai lo chu ka muta a mal so ma tu ina la ti le a om na lama in len thlak tir chu ka rual ve nga la tui luanga chak boka min len thla chak khop mai ka pa le ka u chu vaw kam lama in sa seng phein vaw kam atang chu minon zuya minon aw na samai in len thlak tir top ka ni boka ka in so thlana sa khop mai ka lu ka tau tur ro ka in veng thei sham ani mal so mala chu trap ruwa chung hian tran puina nge ni na aw lo lava kan pum ro in len hlei boka ama ai ngot chuan min len chak deu kan inkara fit thum vel chaw om tong tia chuan thil mak le rap thlak taka thleng ta tlat tui chunga chuan tui moni chunga ke chu pot bet tlat maya thachak takin min chel bet ang mai hian ka ding chiang khop maya kangal re ka tak hian na zet hian a thama min tham tu kutero chu a lian hau lo nau pangkut ni mai o mamoi ani tuye chaksi hriat lo kutin min po be tlata wang chuan mal so mane na kanin kar po hla le dor to a tal chu tum chuan ka ke chu ka han per vaka min thla thoi ro tin ka aw vak bok thei top chua ka per vak nu chuan ka tal pi thei shama mal so ma om na lama bok chuan ka hleu thla a van ne se min mal so ma chu tui lian in an hol thing noka chuan lo tang lo maya kwa bet ngalin vaw kam lama chuan ka hleu phei puya tuya khau e ma wang chuan min len thla le thin
ka thanei zong zong som khom chuan ka han hleuh pui le a van nei thlak takin vaw kam chu kan thleng thei ta hram ani ka chaw lutuk chu din po ka ding thei to lo triau phawa chuan ka bok thlopa tong po ka tong pei lo ka thle hle ringota mal so ma po chaw ve hle ni nge yang ka bula chuan bok ve thlopina tholhop hlopa ka thasui nei zong zong som khom ka ni a vaw kam hleuh kai pui thei lo ila chuan man in chan him tur poin ka hleuh kai zo po ka ring to lo kan pani chan tur chu bo ralani mai vaw kam triau pho kan mutlai hian khuwa var rei ruai to a mal soma omna lama chuan thle pheina mel chu ka han en chianga mal soma ang lo riau hian ka hretlat pek kuala var chiang lo bok nen kamit jok chu dik lo ni ring ka han ching wanga kamit han noi tur po in ka chepei ngang lo ani chuta kamit chumeng le in mal soma chu ka han en chiang le a mal soma an na reng a nei lo a mai chu dang var papa a mai dung chu sei mem bok mai mi ching chung hian a thove sek ka a mai tlang hria mang reng tak te chuan mal soma an na reng a nei lo ka han ngai tu le ta mal soma ka thlak lai kan buk thlang lo ka thing tlu zona thlena akuta phar chuak mi lo te apel ve le akuta phar chuak le si te alu lang mi lo wa ku chia phar chuak te chungai tu in tuna ka bula mu mek hi kanawani ka ring ta hau lo mai chople chilin hlau na chuam non tuam ngal lupa ka tirila khur ngal zoi boka zoite hian a ming chuan ka han kowa min chang ho lo a che hrut ringot ka hlau em awang le ka naw ni lo ti ka chien tak em awang chuan zoi muanga in hering ka hnung chon tariai ria chutia ka hnung chon fel chia ti chuan kutvot ngek ngo khian ka dara ron tham chotin ka a ron ti treng chuai tamai au ki chu ring shan lo ma se ka benga chuan a fia thatak zetani zoi muang hian a omna lama chuan ka in her le a chuta kalam hoi zong hian a lo ding le reng to engtik line nge tho ka she hau lova thom nei hau lova kha tiang khoparanga tho chuak thei kha thil mak tak po ni kun deuh da chung hian min lo mel kara chuta nui war chungin lui lama chuan a tlan pheya luya chuan a zuang lut le tabor mai ni chu ka han en zui vata mu zui tu reng om lo ka hlau na chuan a vor to pathleng tange ka chaw tong khong jok po ko shelo ka khom hu fi lo tiala ka mit chu ching riai in engma ka she zui ta lo ani ka har le chuan kan ina ka lo mu reng to a kanu chuan min lo thut chiling ka kutalo vuana kanu mel ka han mu chu ka thla muang huai mai tho mai ka han tum chu ka thei ta hau lo ka taksa then khatte chun lo tuam bura ka ke ka ban le ka lu thleng chuan an lo tuama ka lu la chu hai em mai le ngal chuta mal soma chu hre chuak zokin tuya tla hlum nge ya ka nga ya khonge mal soma athiam tin ka han zot nga la ka pa chuan odam thlap hian ha dam photla nakina engkim ka shilfia don chenia ti in min lo changa kanu po chuan ha dam phot tura min lo ti in karil tram lo te min zota ai tin ka chang de muk ringot kan hoi zaw dewa ka chung te mai ba kha kan thenom hnai de ho pon lo om farmaya ka pa te nen chuan ti nan nui dar hloma ngoi ringin an ti chu ka lo ngai thla a ka tong zui to lo ani ka pa chuan thenom ho bula chuan kan che sual dan tuilian in kan ria buk chopa min hnol dan te chu soya keipon engkim chu kala hre chiang hemi truma ka hliam tei cholkar khatvel chu ka box sop pui ve a hliam lian tham han pum tluk pui tham em ka nei ran lo bok nen ka tha chak khop mai ko ran ho tong trai puina ka dong na sa ma chumi wanga dam chak po ka ni ngei ka ring min tong trai sak tura minon len chil hial te pon kat nuk reng ani tlema ka hliam lian tham deuh te chu kalu hi inchis ni vela zawina ka ve a tuika inlen thlak tir na lama ka hliam ani nge yang kangal ru ka so au boka ka daru pel de boka chumi ti lo chu liamna ka nei ran lo mal so ma po dam taking ka mule thaya ka lom zia chu ring mi tong hian a soi fia zo kher lowang tlema ka tho kan thei deuh nu chuan ka puin thla huwa langai ti in kel pa min tal saka chung ko in chohlui gang kil hova hemi tum hian ka pa chuan kan che sual dan kim chang le kala hriat lo thil te chu soi chuaka keipon mal so ma emotia ka zui tuya tanga ka hnu chua mal so ma lo ni hau si lo chung chang te ka soi chuaka
kan thil ton chuma kan ti hlom khop mai kan che sual lai le kan in ka har chhuat tak dai dan chung chang ka pa soi tlem te hi handa chuak telila ama soyang in da mayang khatia tuin len thlak tir lai khan yu nen ke ni chu waw kam lama kan hleu phei thunga tuya chakina khau bok si waw kam hleu kai po har sa takani waw kam kan thlen rual in waw kam atang kan zui ve ngal chewa thui po kan thleng thlaman lo mal so ma hi waw kam hnai hnolin che khom jinga lo tanga nang la mu turi om der si lo yom na kanan zot thoya mal so ma chuan tui khan ron len thla zela minun hu ve reng chuan ka hria ma se ka om na lama ron hleu phei lovin tui in len thlak tir zela ka aw vak vaka tui luang thoma beng cheng bok nen a sha theilo ni ang min chang ho lova thlang lama khona len thla zel ati mai si a yu chu ma lo om pui tura shilin ke in lui mong lampanin ka lo zong thlangal che a mal so ma lo om na thlang dewa hian thingluang alo in khama chuta chuan in hamtan ka be sei dewa ma se chuta po chuan mu turi om chuang si lo khati lai ka ril rumang an dan kha ka ril ruin ka tong trai mol mai ani nungdama mu che ka in be sei ngam to lova thingluang chu kal sanin ka tlan thlale ta a thingluang om na tanga lui koi thum na chi aning ka hria iko nga chin hoi lam chu tuya lo in chi a iko nga chin chung lamero waw kama lo om thung rang takin ka endik zung che a I tho ti le imara la phu ti ka hria ta wang khan loma wang ka au chuak hialani ka han soi nok che ai har thei si lo ni khoi shelo ni ti sha thiamin yu te om na lama ka po chhota che a tom hul na tur ya bu kom to hek lo edin hun la angai to mang reng si a mal so ma chaw chelu tuk lo bok nen yu nen gan in puak chok che a kholam paning kan hota ni ti in ka pa chuan min hu chua dan vel chu min shila ka pa tong trai na wang chawa waw kam kha in hleu kai thei ning ka in hria ole he kan thil ton hi tak nge ni a he ti lai ka tui hleu thlak na lama ka hliam ka ke te ka kutte le ka pumte ka lu thleng te hian sera la om deuh veka adu tan mu thei turin la oma ka dam chung na om to po ka ring